Hello aw hun a rei loh zawk nan kan ti zung zung ang e a hmasa in vawiin program min hruai thlengtu Pathian hnenah lawmthu ang sela he hun kan hmang thei hi a lawmawm a a tlu a chuvang chuan. A hlut zel ila, faina chungchang, faina kawngah pawh ṭan la thar zel ang u. Kan khual lian te, kan officer mi pawimawh tak tak lo kal khawm te leh he hun hmang tura lo kal khawm zawng zawng te in zavai hmasa in chibai ka bu ka che u. He lawmna pual hian sub committee hrang hrang din a ni a, chumi zingah chuan sanitation committee din niin fai intihsiak Kawrthah North VC area huam chhungah hian buatsaih a ni a, category hrang hrang siam niin chung zingah chuan A ti tha ber te thlan chhuah an ni a, lawmman min seng sak tur hian an lo inring lawk theih nan Pu Lalchhanhima, Projector Director te, Doctor C Lalchhanhimi, SDO Kawrthah Civil, SDO Civil Kawrthah, Pu Henry Malsawmtuanga, APS, Pu Lalvenhima Ralte, Doctor Lalngura Tlau, Director LAD leh Nula Malsawmtuangi LAD te kha kan beisei ang a, an lo inring lawk theih nan kan sawi hmasa a ni. Nasar te khan rawn sawi chho sela hetah hian. Kan sem hmasak tur ber hi Section fai lawmman a ni anga min sem sak turin Pu Lalchhanhima Project Director khawngaihin a thutna atangin lo chhuak se. A thuziak hi kan chhiar hmasa ang e. Chawimawina, He chawimawina hian section hming a inziak a, YMA Kawrthah Hmar Veng Branch chu Kawrthah North VC in Deen Dayal Upadhyaya Panchayat Sitta Satat Vikas Puraskar Sanghnih 25 a Clean and Green Panchayat category ah lawmman pakhatna a lak lawmna puala faina intihsiak buatsaih a, Section fai intihsiak category ah lawmman pakhatna a la tih a entir. Chairman, Secretary, Sanitation Secretary leh ten hming an sign a, a hlanna hun kan hmang dawn a ni. Section fai intihsiak lawmman pakhatna la tu chu Vanapa Section te a ni e. Ti chi mai mai eo. Aw pakhatna tho ropui lian i section te a ni. Fai intihsiakna hian endikna point chi hrang hrang a awm a, chung zinga ti tha ber ber te chu a rawn thlang chhuak a, a rawn dan hlawm dawn a ni. Awle, lawmman min zep saktu Project Director chungah lawmthu kan sawi a. A dawt lehah hian biakin leh a vel fai intihsiak a lawmman latu a thu kha chu ka chhiar chhuak vek tawh lo mai ang e. Presbyterian Church of India Kawrthah North aw min sem sak turin phone in min lo ngaidam ula Doctor C Lalchhanhimi SDO Civil Kawrthah. PCI kawr thah nawt. Le a lo awm e. Sorkar office hmun hma Enkawl fai min sem sak turin Pu Henry Malsawmtluanga APS Additional Private Secretary lo sawm ang. Sorkar Office hmun hma enkawl fai lawmman pakhatna dawngtu Kawrthah Police Station Sawtah hnung lam atangin tlan thauh thauh mai. School fai min sem sak turin Pu Lalvenhima Ralte President Joint VC kawtah lo chhuak sela. School fai lawmman pakhatna la tu chu. Government Kawrthah Primary School Three te a ni e. Mimal in leh a vel vawng fai min sem sak turin Doctor Lalngur Atlau, Director LAD. Mimal in leh a vel vawng fai ber lawmman la tu chu Pu Vanlalmawia Ropuiliani Section a ni e. A lawmawm e. Tichuan khang category hrang hrang bakah khan reels video tawi insiam siak a ni a. Min sem sak turin nula malsawm tluangi LAD lo sawm ang. Lawmman, Reels insiam siak lawmman la tu chu nula Rosalie Lalrinsangi Vanapa Section a ni. Aw, lawmman la te kha lo la kalsawn lo ula, certificate chauh kha a ni lo a, pawisa keng tel a. Kan guest artist kha sawm ve hrim hrim kan duh a, khawngaih David dar lo lo chhuk sela. A nihna pawisa fai hi min sem sak dawn a ni. Vanapa section lawmman aw lo chhuak sela. Section fai hian cheng sanga leh citation frame a keng tel a, a dang zawng hian cheng sang thum theuh lawmmanah a keng tel bawk a ni. Ropui Liani section khan rawn zui sela. PCI kawr thah note. Kawrthah Police Station. Government Kawrthah Primary School Three. Pu Vanlalmawia Ropuiliani Section. Nula Rosalie Lavinsangi Vanapa Section. Umm aw ka ti zawk kha a ni e ka lawm e. Vawiin Kawrthah North Village Council India ram puma chawimawina dawn nia ka rawn tel ve hi ka lawm hle mai. Mizorama kan Chief Minister ni mek Pu Lalduhawma hnung zuiin ka rawn kal ve a. In hun hman dan te ka en a, hei i inbuatsaihna te a ropui hle mai. Vawiina hun min kai hruaitu Pu Lalawmpuia Khiangte, Vice President Kawrthah North VC, Hun ser hmangtu Rev. PC Lalropuia, PCI Kawrthah, Opening Song yma Hmarveng Branch Kawrthah, Ro min rel sak ang che tih an sa a. Ro min rel sak ang che tih kan sak hi chuan kei hun kaikhawitu hian ding vek ang u ti thin sela, he hla hi a ropui hle mai. Inlawmna thu sawitu Pu Pi Pu C Lalbiakmawia President Kawrthah North VC te, tin kha Doctor Lalngura Tlau Director LAD te, tin kan bialtu Pu Robert Romawia harsatna eng emaw a nei avanga a lo kal theih loh avangin Pu Lalnunmawia Pautuin thusawina te a rawn hmang a. Deen Dayal Upadhyaya Panchayat Satat Vikas Puruskar 2025 National Award Winner Celebration Organising Committee ten vawiina hun inruahman hi ropui ka ti hle mai a. Ka sawi tawng khan kan Chief Minister in min uap a, khawtlang hruaitu in thawh ho that zia kan hmu a, kan Chief Minister thusawi ngaihnawm deuh mai la ngaihthla tur kan ni a, sawi tur te ka nei ve nual a, amaherawhchu rang deuh hlekin ka tih tur ang ang te kan ti ve ang a, hei Mamit District hi kan hriat angin Aspirational District kan ni a, tunah hian Gas pipeline, Panisagar to Aizawl pipeline project lo kal mek a hi. Keini pawn February thla khan Tripura te zu tlawhin Tripura Natural Gas Corporation te nen inkawmin a hnuah Aizawl-ah te rawn chuang chhuak bawk a. Theihtawpin hma kan la mek a, tuna a lan danah chuan a technical report hi a thui ang reng a. Lowering kan tih lei laih a gas pipeline phumna tur hi Hmabak hi 34% vel an la nei a, welding an tih gas hmanga pipe zawm hi 26% vel hmabak an la nei bawk a. Nakum February, March velah chuan Sihmui thlen tir ngei hi kan tum a, kan um nasa khawp mai a, tunhnaiah khan Food Civil Supplies a kan Secretary Pu Ravi Dadhich IAS in review meeting te lo neihpui tura kan tih angin a lo neihpui bawk a. Panisagar chu Sihmui hi KM 19.450 a ni a, tunah hian 19 kilometer chhung heng Tuidam, Dampui, Rawpuichhip, Lengte leh Sairang heng vel hi hna a muang deuh a, a muanna chhan pawh Fur laiin hnathawh te harsa a, bungraw lak luh te harsa a, lei te lo min a, khatiang vel avang khan hna hi muang angin lang mah se, Panisagar Tripura atanga hmalakna hi chu chak takin a kal a, sorkar pawn theih tawpin kan vil a, kan tang hle a ni tih hi Mamit District kaihhnawih a ni bawk a, tin Gas pipeline a lo thlen hunah chuan Helaiah hian kawrthah leh tuidam bikah hian gas pipeline hmanga thuk mei chhem theihna turin kawrthah leh tuidam hi a theih turah an ngai a, chu bakah Mamit leh Kan hmun hi theih tura ngaih a ni bawk a ni. A technical ang reng a ti khan duh tawk mai ila sorkar chuan theih tawp kan chhuah a, kan en zui zel dawn a ni. Tin, Mamit District ah hianin Swamitva an ti a, Survey of Village and Mapping with Improvised Technology in Rural Area an ti a. Chutah chuanin Reiek RD Block bikah hian khawsawm pathum a awm a, West Phaileng ah hian khawsawm pakua. Zawn nuamah hian 23 a ni a, Hachhek Constituency hrim hrim bikah hian khaw 15 a ni a, chutah chuanin ram teh tawh hetia Vansang atanga drone a kan teh tawh hi in hmun hemi kan huan ram tel lovin kan in hmun hi Sangli Zakual 54 kan zo tawh a ni. Chu chu. Kan tum anga kan awm a nih chuan heng Sangli zakua 54 te hi tin Hachhek bial bikah hian Sangkhat 186 te hi Swamitva ram pass pek theih kan beisei a, hei LSC anga hlu a ni a, loan lak nan te hralh duh tan pawh property registration tangkai em em a ni a. Tin, Land Revenue and Settlement Department hian entir nan Hachhek Civil SDO hi Assistant Commissioner-ah mawhphurhna a sap tawngin kan designate tawh a, chutiang nihna chu kan pe tawh a. Rei vak loah hian Civil SDO kan khua ami pawh hian Surveyor te kawl vein kan khua leh a chhehvela ram teh ngai khatiang chi kha a teh ve theih tawh dawn a ni. Chu tur chuanin i sorkar hian ṭan kan la ve hle a ni tih kha min hriatpui ul a, tin DC te thuneihna kan pe sang em em a, DC te hian square meter 5000 chin anmahni thuin ram pass hi an lo issue ve thei tawh a ni. Land Revenue and Settlement hmalakna ah theihtawp kan chhuah ho zel dawn nia. Tichuan hei buhfai bikah hian a report ang deuh khan kan lut hmasa lawk a ni a. Kawrte Thawveng Tuidam Kawr Thah Reng Dil Zawn Nuam PDC Kan hmun hengah hian Kuital 10,000 643 buhfai hi furpui lai phang lo turin kan dah him thlap bawk a. He program hman hma khan Kawr Thah Kudam te pawh ka zu tlawh a, buhfai pawh lo tha hle mai a, grade A hlir mai kha. Buhfai kan lo chek a, tin a bukna digital weighing scale te pawh a hman thei vek a, current la lut chiah lo mahsela khami a khawl pakhat kha in lamah an hawn a, current in an charge a, khami hmang khan a buk vek thei tawh a. Buhfai buk dik hi kudam in pe chhuak sela, retailer ten dik takin la chhuak sela, retailer ten mipuiah dik takin buhfai sem se tih hi kan dinna a ni a, theihtawp kan chhuah a, kan tum ang te chu kan la hlawhtling chiah lo pawh a ni mai thei a, amaherawh chu Kristian ramah buhfai buk dik hi zalen rawh se tih hi a Pu Lalduhawma pawha kan au hla hi a ni a, ani pawn min fuih nasa khawp mai a, Supply Minister in buk dik champion pui a tum a, tumahni dip dal lo ang u, tha tiangin kal teh se min tia a kan bei nasa khawp mai tih lai te kha. Tin hei ration card awm dan hi en ta ila, Hachhek constituency bikah hian ration card hi 7156 a awm a ni. Chung 7156 ah chuan kg a cheng 30 a la khul mek card var hi 14% kan awm a. Kg a cheng 20 a khul card sen kan tih pawh 14% kan awm a. Tichuan card eng leh card pawl Card eng phei chu thlatin kg a 35 a thlawnin kan dawng a, card pawlin thlatin kg nga mi pakhatin a thlawnin kan dawng a, kg thum cheng 15 kan lei belh a. Khang ho a thlawna dawng card pawl leh card eng kha 70% kan awm a ni. A sang ang reng viau mai a, a lawmawmah te pawh ngai ila. Tin Mamit District ah hian ration card hi singni 1125 a awm a, Chutah chuanin card eng hi 8.8% a ni a, card pawl hi 60% a ni a, card pawl leh card eng hi 69% a ni a, card sen hi 16% a ni a. Mamit District pumpuiah card var hmang kha 15.4% kan ni a, card var hmang hi a la tla hniam leh dawn a. Mamit District ah hian nichin mai khan DCSO nen kan lo inbia a. Mamit District bikah hi chuan card var hmang hi 10% velah siam thla ila, card var hmang zinga dinhmun harsa deuh, kzia 30 a lak dawna harsatna la tawk deuh nia kan ngaih te card 10,000 vel chu kan rawn pek belh leh mai ang cheu tiin vawiinah hian thutlukna kan siam bawk a ni. Hei hi kan sawi kherna chhan chu kei hi buhfai man ti totu te min tiah. Kan ram hnam zahawm, ram zahawm kan nih theihna tura kan kalkawng a ni a. Thutlukna kan siam kawngah, kan ram tana tha ber tur kan ngaihtuahna kawngah chirhtheh leh huat kan lo tawng ve nih pawn chu chu ram khawitu kan nih ve na kan award ropui berah ka ngai a tih hi ka sawi thin dan a ni a. Chuvang chuan Mamit District ah pawh hian Asia cheng 30 a la la mek chu 15% vel chiah kan awm tawh a ni. Chu chu 5% velin a la tla hniam leh dawn a, 10% chhungah kha chuan sorkar hnathawk te, dinhmun tha deuh te khatiang kha ih kan awm dawn tihna a ni a. Tin, kg a cheng 30 a kan khul pawh hian sorkar chuan kg ah 38 thum kua velin a lei a. Khatiang khanin kg a 20 a kan khul hian sorkarin kg khatah cheng 18 vel zel min la tum sak tho tho a ni tih laiah te pawh kha hre ta ila a tha awm e. Tichuan, Mamit District leh heng hachhek bial vela kudam thawmthat ngai te thawmtha turin theihtawp kan chhuah mek a, vawiinah pawh kan Chief Minister a ka fiam a, party worker te awm lai khan hei a kan CM hi Finance Minister a pawisa kawltu ni bawk a, han sawi ve teh u, kudam han tih changtlunna vel tur kha te kan nui dar dar a, chuvang chuan kan kudam hukna te, current la lut lo te, tui pawh tha lo te, quarter kan nei that lo te, kudam chung far te khatiang kha theih tawp chhuah a tih pui sui hi kan tum mek a ni. Awle, sawi tur tam tak a awm a, hei National Award winner in nihna kan nihna hi ropui ka ti hle mai a, kan hun kaikuaitu khanin Self Help Group chungchang te kha a rawn sawi a, Self Help Group hi invan ropui tehlul em? Self Help Group buaipui reng reng a hun lo hmang thin ka ni a, vawiina fai lawmman, fai lawmman kan dawn pawh hi Self Help Group te thawh rah ropui tak a nih tel ka ring a, hei hetah hianin a ziak te kan chhiar a, Self Help Group te bul tumin kuhva hnah a rek an hmangin thleng dispo plate, dispo cup an siam thin a, kuhva hnah hi Self Help Group member ten zawngkhawmin an thawhkhawm thin a, thleng an siamna atang hian sum an la lut thin a, kuhva hnah atanga thleng siam hi plastic atanga siam te aiin hman a nuam a, a him bawk a. Hman an intih hmuh mek zel a ni. A va han ropui teh lul em, kan Chief Minister pawn min hriatpui zel ang a, Self Help Group te hi hnam rohlu in ni a, Self Help Group a chak chuan chhungkua hi nuam a, chhungkua Hmeichhiate dinhmun te pawh hei hian nasa takin a chawi kang bawk a ni. Awle, thu tawi taihna tawp kan khar anga politics in enge a tum ber liang le tih hi kan inzawt fo in ka ring a. Kan hun serh hmangtu pawh kha kan pastor kha Khawtlang helai khawthlang lam Rev. PC Lalrupuia khan a vei hle mai a, a van lawmawm em khatiang pastor kan nei kha. Politics nia kan hriat hi chu ruling han nia, contract te han thawh a, han tih han intih ruling vel hi ni deuh ber hian kan hre thin mai thei a ni. Amaherawhchu politics ina a tum ber chu mipuite kawng dik kawh hmuh a, chu kawng dik a kaihhruai chu tih hi kei chu ka thinlung a, a thuk thuk taka a awm dan a ni a. Politics chu mipuite pum kualna ni mai te hian kan hre thin em aw te hi ka tia a, ka ngaihtuah ve nasa thin khawp mai. Campaign te pawn kan lo kal ve thin a, platform ah te thu kan sawi a, kan au thin a ni. Ti hian ka ngaihtuah, vawiin thleng chiah hi Minister ni dawn ta ila, aw kawrtha atangin i Minister nihna kha tawp e ti ta sela, ka lo tih ve tawh ching hrim hrim ah khan mipdangte kawng dik a kawh hmuhna kawngah hian enge ka tih le tih hi nitin hian ka in review ve thin a ni. Chu chu khawthlang politics pawh hian kan mamawh khawpin ka hria. Women empowerment te pawh kan aupui thinna chu mahni chanvo au chhuahna chang pawh hre lo nu ho te awp ve a awm thin, mi nupui ni ve tawp tura inngai te, ngaihdan pawh sawi ve ngam lo tura inngai ten an ngaihdan an sawi ve ngamna tur women empowerment hi kan aupui thinna ki atang pawn politics chuan mipuite kawng dik a kawhhmuh tur a ni a. Pu Lalngura Tlau kan LAD Director Doctor Lalngura Tlau khan hmun thenkhat a data dik lo an lo feed te a sawi a, chumi beh chhan deuh te pawh chu ni awm e keini khan malsawmna kan lo dawn phah ni awm tak te khan a sawi a. Data dik lo hmuh chhuah hrim hrim pawh kha a tha hrim hrim. Data dik mang lo hmanga kan nih loh anga inlantir te hi a tha lo em em a, keini chu uluk takin a hmunah min rawn en a min zir chiang a. National Award pek tlak kan han ni ta mai hi. Clean and Green Panchayat hei hian kan thlarau nun a nghawng ngei ngei ang. A sap tawngin kan pride chapo tihna ni lovin value hlu ve nia inhriatna khawthlang mipui ten inchhuan ve tur chhuan ve tur kan neihna kawngah hei hian mel lung min phun tir khawp ang. In ngaihsan awm ka ti hle mai. Ka chhuang tak meuh cheu a ni. A dawt leh ah chuan ram hruaitute mawhphurhna nih ve a ka lo ngaih thin chu. Chutah chuan step kan siam, chutah chuan zun in kan siam, kawngpui kan lai a, stadium kan siam, revenue ah chutiang chu kan ti, supply ah chutiang chu kan ti tih te chu activity kha a ni mai a. Kha kha chu tha a ni, thil tha tih pawh kan in el tur a ni. Amaherawhchu A bul thumah thil kan ti dik em tih laiah hi a pawimawh berin ka hria. Hmuh theih activities hi chu awm zel dawn, kawngpui pawh sorkar chuan a lai zel ang. Amaherawhchu chu corruption a tawm im em? Corruption kha a bul thumah khan a ngampa lo sawt em tih kha a pawimawh a ni. Chutiang thlirna atang chuan vawiinah hian kei helai ka lo lang ve hlawl mai si a. Chungte chu kan sawi duh a, politics a inhnialna tur thil pawh sawi ka tum miah lo. Kuhva hralh theih leh theih loh chungchangah pawh vawiinah khawthlang mipuite chuan in kuhva rah te pawh in hralh thei ta tih te kan lo hria a. Kei pawh zpm ah media chairman ka ni a, ka lawm em em a in chanchin hi ka ngaihven nasa ve khawp mai. Crore sawmnga man vel in hralh tih te chi hrang hrangin a ka lo zir chiang ve thin a ni. Inbialtu mla te pawn an lawm ve a, an lawm zia te pawh an lantir a, a tha vek mai. Tu pawh kan lawm vek a ni. Amaherawh chu ka sawi tawh ang khan ram hruaitute mawhphurhna chu a bul te a thil dik lo tih tawp hi a ni. Inchung phui lo a awm a, inhnuaiah ṭinin kan dawh mai ṭhin a ni. A lo far leh ṭhin a, kan dawh leh ṭhin a, engatinge inchung kha kan tihpui mai loh? Khatiang deuh khan vawiinah pawh kuhva kan hralh ṭhat theihna chhan chu a bul thumah eirukna kha smuggling anga ngaih theihna kha meh mih a nih tak vang a ni. Chu chu ram hruaitute mawhphurhna a ni. A bul thum kha kan hmeh mih ngam chuan loh chuan helaiah khan inchung ruah far ang chauh kha a ni dawn a ni. Awle, a tawp berah chuan he National Award winner in nihna hian Mizoram hi a ti zahawm sup. Kawrthah North Village Council area chauh hi a ti zahawm lo. Mamit District chauh hi a ti zahawm sup dawn lo. Mizoram pumpui hi a ti zahawm sup a ni. Hei hian Khawthlang District naupang zirlai mek te ah ngaihtuahna dik, rilru dik putna kawngah a nghawng dawn a ni. MHEP pawh a tha zawngin a nghawng ang a, MUP pawh a tha zawngin a nghawng ang a, khawtlang hruaitute pawh a tha zawngin a nghawng dawn a ni. Hetiang ang hlen chhuak thei tura in thawhhona ropui tak hi ka lawmzia vawiinah hian ka rawn puang chhuak thei a, Mamit District leh helai Hachhek Constituency tan te pawha hmalakna kal mek te sawi thei a ka awm bawk hi ka lawm a, duhsakna sang ber ka hlan a che u, ka lawm e.